Donald Trump a president ni tura an thantin ma campaign nei hun lai mei sang ni som paruk boruak ri lai kha nia kumsom ni pathuma upa Michael Stanford chu achungte na omna chin an hriat lova wangin mibo anga police nena report ni in an report nu ni som ni pathum nu hian Donald Trump an Las Vegas Nevada a live rally aneina chuan Michael a chu a ronin lan hlol mea Trump a rally chu a hlawhchlingin Trump a support tu mipui po thahnem takan pungkhoma boruak a san em awang chuan veng tu po an tamin an duty uluk ema heti lai hian Michael a thil ti tum chu tu man an shelova Trump an thu a soi lai chuan Michael a chuan veng tu zinga pakhat chu nei chidawa bia in an thu soi tak chu hriat ni lo ma se anin biak nu rei lo te a chuan veng tu silai a chu Michael a chuan tharum hmanga hne chu tumin awa ban thut mea amai ro chu Michael a hi ama chawani awang le veng tu an tam em awangin a thil ti tum chu a hlawhting thei talawa Michael a chu man ni ngalin Secret Service in a thil ti chan an han zo chian chuan Trump a chu namdang mu si ching ani awanga thitlak ani thu chu a soi tamau mea engwangin ye kumsom ni pathum mi lekhian mihring nun na hlutak chu lak bo sak du khopa huatna aneina chan a chungte laka chuan keirol fel le pa ngai mahun zo tur nga tak le chungte mangaya du thiam tak keirol ve mei kha la ni si Donald Trump a hi politics alu chil ma hau poa ama a ming lawin chhawpchhuak ve ngat to khani a atamjok chuan WWE wrestling alu chil lai atanga hmer hriat kan ni hlom ome WWE alu chil ma po hian na tho po ngai lo mi ho satak chung kwa atanga lo selian ni in apa Fred Trump a hi sumdong hosa le hlothing takani a an chung kwa hi poisa siam lama chuan fing tak mai ni in ama Donald Trump ngei po hian sum siam athiam thu chu a soi ve mo buka apa in bultran tur sum tam tak ape ka wangin Donald Trump chuan asum do na career chu asave theita a Donald Trump a hi wrestling main lovin reality show le movie sa te alawin lan nual to ba ka le khabu po alo ziak ve to a har san na le re theina she hau lova serian ani wange nianga ami zia le tongkam mandan hi amoi lovin hotu po anga hle mea ngai sang tu po nei ve nual ma se namdang husit na tongkam moi lo tak tak a man thina wang hian kum upa le no pang le ral tlan lama hotu anga emema ma se heti chung hian US president somli pangana ni tura thantin ala ni thei cheu meya milar le mipui mo tak tak te hi chu an sahim na apoi mo wang hian mipui hnai le hu tura anlin lan do na piang in veng tu an roi tang puya heng veng tu te hi uluk taka training chuak an ni wang le mani nu na thap khopa na thok an ni miao wangin roiman po atom lo hle meya pon an chua ma hau poin an ven tur te chua na tur kong le buaina alo thlen pal po a himdam taka chan chiat ngal theina tur chu an en fia ma sa thap thina soi warnana a training chuak thap kan ti angkha an ni wangin in sol thiamlo le rem ruan na fel tak nei lo tan chuan osam taka pal chang thei an ni lova Michael rem ruan na ang lek kha chu osam takin an dang ne khop meya Michael hi UK piang le salian ni in autism nat na nei ani a anat na hi khothang lamrama chuan nei anom furmaya anat na thodan chu thuak lama thanen na tur adal ba ka midang biak pote an har sachina mipa ngai na bidang ril rupuddan anom dan atanga osam taka han hria thiam mai thei angchi te hi an hre thiam ve ngai lowa thil hote poni se an thil ti du a hlotin ma lo chuan an tum char char ba ka an hlotin lo chuan an ril ru le taksa lama buaina an nei thina Michael an autism a nei ba ka hian thuak lam nat na dang anei tel ti buaina a thlen zo nuwa hria chu ani le a hetiang dan na nei chung hian no bangpa ngai tak anga enkol seilen ania achungten Michael a aboemo an ti lai khan thlo theina in UK atanga US panin Donald Trump a live rally neina akal turin alo zukzina achungte ro chuan Michael a thil ti tum reng an hriat pui lova Michael an rally a akal ma khan silai ka zirna te silai ka te chu a zukzir choplop lopa alo zir ve dang te chuan Michael a chu silai ka thiam takani lo thu an lo soi nge nge a heti chung hian Michael a chuan veng tu cha tak kara Donald Trump a tha chu ala tum het bur meya rally program chu tran ni in mipui po an phur hle meya
hemi kara hian Michael a chuan veng tu pakhat hnenah chuan kalin Donald Trump a autograph a duh thu chu soin a hnu lawkah chuan veng tu silai ah chu phorchhuak tumin a bei ta thut mai a Donald Trump a hi mithil ti thei tak ani awangin Michael a tum anga olsam taka thah theih chu alo ni bik hauh lo mai a veng tu te chuan Michael a chu an bo bet ngal suaw mai a an buai lai vel chu Donald Trump a pawh chuan lo hmui in engte vaka ngai lem loin nui pa in kan police te hi an tangkai ania ti pa chuan a thlir liam ve mai boka he boina hi remrod na fing tak chu ni lo ma se khovela om chung chuan history cham reng tur ani vele loisi a Michael a chu judge in natna anei awanga a khonga iwange nianga kumkhat tek tang tur ati ania Michael a thil ti hi a fin lo wange nianga anat na ina atur wang jok niang khonga ini ngai dan comments lama lo soi vela